nivel COVID-19 na vanga kan in khung tlok to nuwa Pathian zara hun thalo in hair chuak leta Vietnam trip ni kumlama kan lo soi hot ship to chu atakin na lo thleng thei ta hi avan nei thlak ka ti em ani amai ro chu covid te hi la re fil file lo wangin ni danga visa neya jin mai thei kha tun tuma chuan documents poimo le thil form fill up tur tamte ema health insurance te health declaration form vaccine certificate le 24 hours chunga covid tested negative result certificate kha kenangai boka chutiang chuanin kanbor thove ema hei mui ing andi Cambodian pakhat hi tian ania Vietnamese ti chuang kan pathum hian kan kal ho ani Cambodia chang hian Vietnam hi chu halo ram chen mai ni wangin Ho Chi Minh hi Phnom Penh atangin darka ruk chau ba satlan ani a maro chu tunchuma hianin Vietnam hi covid awangin March ni panga khanin anin hong tran ve che a tourist lu chhuak te po hi unrestrict ema chuan Indian tan chuan len in a lu theilawa air chau in a lu thei an ti wangin tuna hianin flight in kongkal do na minute somli panga chau thlok ani a chuan Ho Chi Minh kan chol lokanga chuan chanulama Hanoi lama kan chol nga do ni tuna hian Hanoi kan thleng che a darkar ni le tlem kan thloka me pa kan hu ang khanin Vietnam hi chu aram hi luyang hian luang ka ti me a in kar hlat ve em north le south hi chuwang chuanin south khopui Ho Chi Minh atanga north khopui Hanoi han thlen chho na po hi rin ain thlo chung a reya darnga le chan ve ve le ne tuna hian kan guest house kan thleng che ani tuna hian dinner aina turin kan chua ka kan vakvel meka chuanin dinner kan ei khama night market a zan ina yang kan tum mani hemi restaurant hi kan hmu fo tlemin adang dai ve deuh kan tia utrok tira uchang ani zok chu uchang restaurant kan dinner kan ma ei don ni he until siam zawng hi awa hianin uchang thil sang an siam kha ani hi uchang salad salad hi engeni thei le carrot le lettuce ania chuan hei chu avar hi chu bu ho panita chuan he lai hian pakhat hi uchang tho thil dang chidang che siam ani le ta a chuan he lai hianin uchang deep fried le thei an om boka heng ho hi kan dinner tur chu ni tuna hian night market kan thleng phei ta kan omna tangin a hlalawa minute som de le kal ani tourist hi chu an om ve thawa ma se ka hmut tourist mel de wangkha ka hmutam lutuk lawa an ma ni hi soituang khanin March ni som panga khan an rampu a in hon tran ve chia wang hianin an ma ni a local mi shim po hi chua thoven ven ngai aniang a tot ve ang reng khop me
When hi April ni som zingdar sari le chanve ani meka breakfast ei turin kan thlin na bul kan chuak loka kong sira an chuzur angkha kan leya hemi hi fa ani Vietnamese ani noodles lar vetak pakhat ani Voina hianin Hanoi hmun poimo hrang kan tlo thei chin te kan tlonga Hanoi hianin hman tam kan tum vak lawa kan interest zawng tam vak lawin kan hria ti chuan zan ina hianin Sapa lama basin kan kaldon ani Imperial Citadel of Thanglong hi alarin tlawh maya Vietnam khopui Hanoi omani Hanoi khop chung Hanoi Center tang hianin a hlavak lawa taxi pay to 1 minute som ve leklan ani he mun hi kumsang khat zathum kalta atang khan Vietnam mipuite tan hian mun poimo tak voin ni thleng hian alani chauzelani Abulo in Tran na chu 7th century lai vel dei to khan Chinese how in Vietnam an obbe laya he foundation hi din tran ni soi ani ma se puitlin lowin kum zakwa som thum pariat adi chuan Vietnam in Chinese hne tangin independence and lo muta ti chuan chumi nu 11th century Lee dynasty hun la hianin helai hmun foundation om to na hian an independence nei shia reng na turin Imperial Citadel hi an lo seta ani Thanglong ti po hi aming masa chu daila ti ania heti hun lai an king chu king li thai ania kum sang khat soma an khopui hlui hwalu atangin ein son thla tira chuan daila tia soichin ania amai ro chu king hianin an ming hi thlakin Thanglong ti voin thlengin alo ni ta ani Anram in honna la reilo wangin tourist hi chu an la tam lu tuk lawa anin honna tangin thakhat em pola liam lawa chuwang chuanin tourist rang mu tur kha an wanga amai ro chu voina hianin kan van duai deuh ka ti don nge ni nge kan van nei zo po ka shela high school graduation ni takalo nia helai huna hianin hunan lo manga chuwang chuanin duang poin thalak tepawh aren bak lo deuh helai hmun hi hmun poimo tak le mi te tlawh tak ania kum sang ni som July ni som thum pakhata UNESCO chuan World Heritage Site lisa alo da to nge ni kan soi mai thei me lo tur chu Vietnam War kan hre kum sang kha zakwa somnga pali le sang kha zakwa som sari panga inkar ani kha khati lai khan helai hmun hi People's Army of Vietnam chuan headquarters tan lo hmang to bokani
helama hian kan phei zelanga a hmun hi azawa 45 acres velani wangin fantur tam em maya manlaya an sul nu poimo tak tak te an hmanrua te kan va thlir dawn ani Vietnamese ho hi kumsang khat chuang Chinese opna hnuaian lo to wangin culture in zui deuh te pawh hi hmuh tur tam a entirnan Chinese New Year Lunar New Year an ti bawk te pawh hi Vietnamese ho hian an mahni culture angin an celebrate ve bawka tin Lantern Festival te Moon Festival te katiang khan kong tam taka Chinese culture hian in Vietnamese ho hi ang ti arin thei bawk ani tuna chuanin hundanga kan kal le to dona kan kal na tur hi Temple of Literature ani taxi man kan tuma ma se driver kan anai lut ke in kal ro khan tita dei phoksia chu wang chuan Google Map hmang hian kan zong chok dona ni hi tuma kal to kan la big box si lawa high school graduate hậu thấu kha hay là mai anh lâu trẻ thấy lệ boka ba xin mình lâu khen khẩu lên này mà hay là mai anh ticket cắt na oma anh lụt chung anh lụt đồ này Literature hi Vietnam University Masaber alonia tichuan helai hianin stone engraving tam tak oma avayan somriat pahni ani a hetiang a hianin kum za sangkhat zali le sangkhat zasari inkar vela royal examination pass to zong teming achuanga maro chu stone engraving hi avain za son porok tur ani antia maro chu Vietnam War te wangin somriat pahni chauh
tuna hian hmuh theihin a awm ani helaiah hian Chinese hming zia tirna awma kan hriat nu pakhat hi Cambodian Chinese ang kha ania hming zia tir ani Temple of Literature kan chhuah san chi a helai street food hi ban cheng ania hming kalam fu chi lawmhle chuan hemi hi kan ei lokanga chuan hemi zo a lunch eina tur kan zawng dawn ani zinga breakfast kan ei ba kha engemaw kan la ei lawa kan ril te pawh atang ve deuh tawh dar som pahnih le minute songa vel ania kan lunch eina tur kan thleng tu a kan ril tang tu em a voina kan lunch ei tur hi ban cheo ti le nem nong ania ban cheo zok chu a eng hi nia nem nong chu vegetables le sa roll tur hi nia atui nge theilo kan lo en chinang voina hian hmun pahnih tlaw tur kan la neia tuna kan kalna tur hi Chankhok Pagoda ti nia a bulvel pawh hi mawi em a lake te pawh awma tin khuchung awm ania tlaw pawh awlsam em a zing dar riat atanga tlai dar li thleng an honga maro chu hemi hmun chunga lut tur hian temple kha ni wangin nge mini skirt te tank top te kawr thelem deuh ha a lu an phal lo ani driver trong lu deuh hleka kan kalna tur pelin min phura tlemin kan ke kan kal le deuh hleka ngaya he pagoda hi lake bula omania a hmun vel te pawh hi a theng thonwamin a mawi em a chuan he pagoda hi Hanoi a pagoda a chuan a upa ber ania kum sang khat zanga chuanga upa ania chumi wang chuan helai hmun hi a poimo in an hlut em a visitors po ram than atangin an om teuh thin ani
tuna hian tlai darli apel tu a hemi kan omna hmun hi wan khim lake ti nia hemi lake hi Hanoi lake a chuanin alar em an history te awangin chuan lake laia hianin island lian vak lo oma chumi chu bridge kaltlangin atlo theia chuan helai hmun hi voina hun kan hman top na ber turania ti chuan Hanoi hi zan ina kan chho asana nga zan dar kwa Sapa panin basin kan kal le donani ram tran chu ka shelo nangin Cambodia le Vietnam in an lo na kan notice masak pol chu Cambodia chuan street number an jak thina ma se Vietnam a chuan street ming an jak ve thung ani he alan ang hian thingkung hi atamin enge mu nuam ka tia ashim mu em a lake bulvela chau po ni lo mundang kan tlan kwal to na po khan kong sir a thing in phun kha atam ma an phun chuak deuh ve ka muti tur khan chuwang chuan hemi wang po hian Vietnam hi nuam ka tinghal ringata entin ye mundang kan tlo tur hi om zelang kan lo endon ne dar kwani to kan la chuak theilo dewa traffic jam awangin kan taxi driver la chuan kong alo shemu mal lo ma se kan ticket book na te khan lo fel lawa an lo trek chara kan kalna kong kan bo tin shat khan bike in chaklut tukin minron shwaya bus station kha huna minron thlen thei sha ma Pathian zara kan lo em ani